pasal tra ral bunga bungsom ni le palina ziak tu ma chuan a hra sel ral bunga ten pasal tra ka bru mazuya lungsuman an dai lut chu an be sei lo top bo ruak tongin pasal tra ka bru mate chung nen an chuak tangot maya lungsum lalpa thuanga valu pasai sang le tlang valten an ron zui le ta ka wangin ral bunga chuan thu lo tiamang nge yin ngura nen khuan lut le lal in le zol bu ka tanga tanin in nge moza tan hala an chu san zui le ta lungsum varol te ti boina na an nu kwal zetan han siam chuan an tumpo fu nge ye lungsum valu pa sai sang aten nu chui chu a chian te reng nen phak ti reng an nei theilo maya mol khat lek po an nu in voi ni te hela wangin an hel ve zel lo thei si lo chutia nu koi vir vela an kual nu chuan an khotlang dai bul mai an chuak ta hlol mai le an chuan na chu makan ti tlang nom nge mai sai sang a thin rim chuan an la chak lo khopang a han timbul mak ringota engtia man lak le tur nge ti po hrelovin an chaw buk nen an thutum vo hlom mai chuta sai sang a chuan khuwa kai mai te ang u kan thian telamin an chui fu zok ani om hi a han tia khuwa dai lu mai tuma an han kal chau tia an chak loka chuan an thian thuang danga kal ta te chu chau mel zetin an ron lang ta hlol maya an han in muthut chu an phok tla nge mai chutia phok ta kan in en lai chuan mangang aw rol kholama tanga ron chuak chuan an beng ron lu vatin valu pa chuan mai chuan min bum le ta a han ti tuara chuta kholam pan chuan chaupo soi theilo vin an tlan so le ta sup maya ral bunga le ngur khu ma chuan lungsum wal rual bakle ngatlan liam ta te chu nui sukin an boi ve view donani khati in an liam zui san ta zela khuwa han warta ka chuan an kal to na po hret ol sam boka chak zetin an liam ta puata valu pa sai sang aten khuan an thlen me u chuan in kang lai han thil mi thei reng om to lo ma se an khuwa in mun thuma thena mun khat chawa kana wangin an boile mang an chu azia deuh ome lal mola mi puilo om khomin tingoi na sambi kheklo an kho kang mek chu lo thlirin a then an lo aw la ulawa tlangwa le pawalai te an kal chu aveka wangin han in pui bom tur la om heklo tle ma chak wak deuh zolbuk ngak te la phur hlom vek an ni wangin han aw vak bak ti thein nei si lo valu pa sai sang ten lal molan han thlen chuan in thiam lo mel zet hian lalpa kan fim khur tok lo wani ye a han ti chuai raya lal dar nga ka chuan dam thlum hian in thiam lo du su ke in lalpa thiam lo hi ni ye an ni kha zong ke ni han be chi re ngan ne lo ve ka pasal tha ka bru mala ka chan tambok nen au kir le ka du mange ma se atlai zo ta han tia an khomi puin an lal chapo le thin ram em mai mani in thiam lo du ngai reng lovin a thiam lo thu dam zeta an soi ta mai chu makan ti tlang hial zoka chuta lal dar nga ka bok chuan katlang wal te u in ha viau wang ti hi ka khai lo ma se ka mi te chen na nei lo vanom hi ka mu thei lo vani voina in sakna tlang kan neyang in kang ta ten chen na turan nei vek nuwa ka in chu kan save chawang in kang velo ten tlom ngai chua in kang ta ti khalo om pui mai ula ke ni pon kan bol pu kan fin mai niang chu ka khuwa hi din thar le in luseil thaberoni ka tumang a han ti me u chuan lungsum khomi pui mang ang ril ro bai vai ta ka om mek ril ro chu cho thomin ha le chau po soi lovin an cheta sung maya ngon noya ve thung chuan ngur khu ma chuan ral bunga chu thlekin iral rel zet chu a fu khere a han tia ral bunga chuan mai maya
pui tu kan ei that wang mai alom etel lo hian eng ma kan ni lo ve mi thin rim ril ru fim lo la chet lak hi zong asual mo khopania mi an thin rim viau chuan an thin rim nei an meta ti del zova an chet sol pha fo ngai chu wangin thin rim du mi alo tura hantia ngura chuan a thian pa chu atluk lo hle ti a hrile zual tel mai ni kap ru ma fa pa kap thanga chuan a ko ki chuan tu palian zet mai ming lian a lu han toi pa hian pate kho gan thleng don to em in fiam pui tu rama zong an wang mai a hantia ming lian a chuan kan thleng don to ang han ti ve maya kap ru ma chuan valte i chau to viu em ni zan kat kan rialen nuwa kho gan thleng to mayang alo ti ve thuaya kap thang la nau pang te ti taka chaw lo ve pate hi achak zia mai chu amban te hi lian ro pui mai sia min ko ke chuan reng ro o han tia an nui ho ta hama pilung ne mi chuan a fanu chu han enin nang chung te i chaw viu to em chu kho kan thlen nei to chu o han tia biak chung i chuan ka ke hian a zo vek to kanu zo mun khuwa bak pem to lawang o a ha thlak mai a han tia ming lian a chuan ole ngura te point min ron fen trep to me chol zai te po han relang umiang lau thon tu reng ma phom le lo chuan a han tia kap thang a chuan nu cholang u pate hi a chaw viu to ang alo ti ve wata ming lian a chuan chawla lo ve valte tlangwal kan chaw mai ngai lo e tlangwal huna po chaw mai lo tur an ti zui luama ral bunga te pani du to ka han kal mai zong an chak ngiang mai boka zo mun ram wal chin thui pon na thleng lo tia chuan kap ru ma te chuan fin thei tamai chuti anan in fin ta ka chuan ton riat nga pasal tha kap ru ma chuan engemaw soidu an nei nge i ringin cholte poi han chol le ila zo mun ram wal kan kai to boka a han tia cholna rem chang la ya cholin ngura chuan an ral be dan te han soya thian pa duangin tu nun nama kan latalova in po kan halvek talo a han tia ming lian a chuan enge om zia in thin rim viu khan ka resia a han tia ral bunga chuan kan chi puyan ni miu sia an chena kan ram sak vek chuan an khongai thlak lulai don min kan hrial o male a han ti vata kap ru ma chuan ani tak chu kalau ngai to phak hau ulovani ye kei kalau kal talo po a that viu zok chu kei chuan khopum halin a tha thei tha mai kha ka tumania alo ti ve boka ming lian a le lung ne mi te point ral bo ngai to na that zia chu makan ti hial zok ani ral bunga varet pachal vom thlak chu kap thanga chona lom kher maya ngon nuaya zan katan rial le nu atuk lai lama chuan zo mun lan the na layan thlengta chol me vin zo mun khuwa chuan thlir wang hloma ngur khu ma chuan kholian takani so an khuwa la chu arem viu o me a han tia kabru ma chuan zo mun khuwa zong lusei korember pol ni nan soi thin reng asin an lal po tlang ka matanga ka hriat danin lal su lo takani o me kanaw nen po hei thang khan lian zet kanin mutalo chu nia han tia lung ne mi chuan u zokin tlo zai rel ngai hek lo le alo ti ve zata kabru ma chuan nia u ni ka zo lo wani ber hi hei ke ma chau aya tamin kan pan ta lom a han ti ve luama ming lian a chuan so tiang kholian na ngat so chuan pasal tha khau fu ponom nok o masin an lal tha viu ma se pasal tha tam tak mi chunga leng ni du wanga midang ngai thei lo hi an om fo wangin kan mit le beng chi chungin film khur le kan ma mo ta ve ang a han tia ral bunga chuan kan chol rei ta fu a alan mai dana chuan an kholen ngai to in mi ring an tam lo wani mai o me
nau pang tual chai tur po an om novin a lang lo in pakata zong lu chuak an om deuh reng ani so a han tia chu tianga chianga mu tu man om ve lova che to kan om hial zawk ani mai awm a sin an ti zui le a kapru ma chuan kan ha dam tlang to emaw chu en lai a lu mai hi a fu zal awm a sin ti in kal zai an rel zuya zanria barla hun ma dewa zo mun kho chu lama tanga ral thom fam kim ne na palian tak tak kara me che le nau pang lo telin an khuan run lu tan an mu chuan a mu ma sa piang in mak ti takin an lo thlek zui zela an kholal ron bel tur ni om takin ei rel na tur le mut puan tlem patling pakhat le nutling pakhatin an phura chuti rualin pem tur si mi heti zo zai bungrua tan la an thil ken chuat lem hle loisia mi makti hlo lo thei lovani chung ko khathan ti don sela ni thei chi nan lang si lo chung ko ne mo thume mo han ti don lain nutling pakhat che om bok si makti lo rual an ni lo an hmel la ai nang lo hlom hle mai boka chutia ngoi renga kho chungan kal zel lai chuan leika puya tang hian nu pakhat hian kha khoilam pan tum nge in ni aron tia kapru ma chuan kapi ai niara te in min ko mu the mo chu a han tia pitar chuan thei tuke kan pasal tha zet thi mi hriat alo hlo phian alo ni om hi mo khalaya in lian tak kha ni ye kha salu po atlar bung kha a han tia kapru ma bok chuan kan lo me ti in ai niara te in lam chuan pan ta nga la ai niara te in ko ta chuan ding thapin kapru ma chuan omin omem mi khwal min tleng the nge ma han tia ai niara nu pui ai ku ngi chuan thleng thei tuke khoilam khwal nge in ni lo lut to ti chungin a bai chuan so liam trep chu a hot bor bora kapru ma chuan ma ruain in chung lam chu panin kongkan dai lu chi chu ai ku ngi chuan oho ka u kapru mai ni em oho ini nge hi ka hai mai don don che zunia hei ku ne mila ni le zel chuan enge thilom ziani ta le hei in fatian niang chu mo tlangwal la in ron koi ta da nen lo lu tu la arem rema khan lo en hat mai ro a han ti zung zunga kapru ma chuan thut mun han siam fel pain an chan chin chu han soi zung zunga khong ei ai niara po chu fanawin la nei lo chavelo a han tia ai ku ngi chuan fa reng kan la nei hau lo mai khuanun remin lati saklovani miang ai niara zong pasal thadang tenen saliam mu min chonulama khan an liam ta ni kha sapui boy hian kan boy ni ber hi nili zet mani na tul po kan thok thei to lo kan sapui kol zet thi a huai sar lu lai dewa chun wang lai tak khan kan pasal thopa khat a se lum lo umaya in ron lan ma mai khan kan vui liam ta ni kha sapui la hi ai niaran pakhat mai ni in a lang lo riau a ti nen mi pathum kan chan ta a han tia ral bunga chuan chu pakhat chuan hliam tur ve to ti na ni mo alo te vata pi ai ku ngi chuan voin choma lam khan kan pasal tha te hovin dai nai maya ken an hliama pakhat la in nuna chan pha ta hiala anaw hroi pahni la in hliam an tur bok kan tlangwal ten chun zan zomin khuan veng ani maya an chaw to ong tang chu a han tia kapru ma chuan pasal tha in nga view om sia han ti chuan ai ku ngi chuan nga view ran lo pasal tha in nga la tlak meu hi chu pani khat ba kan nei lo pasal tha ve fu fu ro kan nei nual thunga kan sapui kol hi fingan te view mai alaka hian an che fu le te tlat lo maya kan lal meu po arilwa boy view to ni nan soi kan thenom khodang pasal tha te hial so ma du to ni ome ma se khopa ngai ve tak pasal tha phom ve nual in khodang puina han ngen rum mai chu tlom thlaka ti ve deuh boxi kan lal fanu mel tha pani te khian tlangwal ten chok phur thiam kher maya
an la tuk dol mayang a han tia ka bru ma chuan hetiang kan ni ta ka chuan kan pasal tha te hian sapui chu bian du nge yang an tu mang vut chuan min liam san thei don lawani mele zan riam bar mai la lalin lama chuan kaya nga ya ni chu a han tia ai ku ngi chuan ka u in chau don ba ka in ten lo hi tha zo kang sapui hi a huai san riau wani a han tia ngur khu ma chuan kan chipui te tlabar taka nom lai le ha taka sapui ve le khuan ven lai ya tlangwal in a lo tom sen reng zong lu se tlangwal ti dan tura ni ngai lo ve cho po ka ei por man lo hial lang a han ti chuan an nei ho dar dara ka bru maten zo mun lalin han dai lu zet chu lalin chu ro pui le lian an ti viau mai mol kil som chuang ma lo thu thup zinga chuan lal sai lo puya lu sei lal zinga chuan a ruak khau ber pola ni ome ti hial tur mel tlok ro chu a lo thu ru na lal sai lo puya chuan ka bru matelal in dai lot chu e khai local ro ka pasal tha ai ni ra u nau te chu in niang chu mo lo ti thua in a ozang khai dan le dam dan atang chuan ami zia tur po hriat thei fu mai lal nu ro thangi la chuan ka bru ma chu han thlekin nang hi ni mo pasal tha ka bru ma chu ai niar nen po in nang na ro a han tia ka bru ma chuan o ni ye chul khat kwal zong in an lai kan lo nei che kan yom chu ti in thut mun ten han rem ve ta hlama lalpa chuan chemte hei kan khwal pasal tha te hi zu han zuk to zo mun lal in kai mana andang han non te se a han tia lal fanu khumpui lama ti mel te chu zang khai takin an ron chuaka seki chuan zuan han choi kuala ngur khu ma chuan lal fanu han mu chiang che chu nging dot hian a in hre hial mai chuti om lai chu ral bunga mit fing le chak tak chuan lo mu mai hek lo an lo mel deuh saka lal fanu ngur mingi point ngur liana mu khan enge motak hriat thiam thei si lo mol tu omin a hre ve hial mai molkil pakhatin o han then khar zoa kan lal fanu te hi kan chuang ve viu wania han ti chuan ngur le ngur mingi po an pa ngai ve le ta thuaya pasal tha ka bru ma chuan an khuan chu san dan te lalin remati chuan a khu a in ben bel ve mai du thu te han sei lai chuan lal le molkil te chuan han hi dai dukin an lo ngai thla chu ta ka bru ma chuan han sei chun zom lein lalpa ai ku nge na tangin in kho bo ruak ton me kan lo hre to chu wangin pui theina cheu kan nei phot chuan pui cheu kan duani a han tia a sei mek la in lal fanu te chu chiat tok te in lam panin an chuak ta lal sai lo puya chuan a lo ni tak chu a pasal tha kol kai mevin ka khu omi don nu kan lo mat la hle zo kang chu hei tlangwal lam te nen in ron thokani sia an ni ho hi a han ti chuan ka bru ma chuan ni e an ni ho hi ti in an hming te han soi lai chuan molkil zinga pakhat chuan ral bungai ti mi kha ral bunga se koi pasal tha an ti huai hi mo a han tia ka bru ma chuan o ni e ti na lo changa molkil pakhat chuan chuti khonge I thian deng lian le than sang an ti te an tel velovem ni a han tia ral bunga chuan toy fel takin deng lian te ne na anin then tak dan tele ming lian te ne na anin ton thu chu han soi ve a chuta ral bunga bok chuan khai lalpa min lo hre to ni poin min lo hre danang em a pasal tha ro pui ka ni hau lovania khuala zong kan ni na ai hian kan lo ro pui zel ani mai hi a han ti zui ve thuaya lal sai lo pui a chuan mang an nei min tlak bok lai ber khera ka khuin lo kai hi poi ti viu mai la a lo mom viu bok si in ming hi zong kan hre jing viu ania ma se koi lamemo korthin deng lam po ke na omna va hre sui tu na lem in ron lang ta mai chu ni sia thla in ti muang viu mai ti in
pasal tha ka bru mate chu ka khua omin pasal tha te zinga chertel turni in aduna lai bera in adin theyang khwal pasal tha te ero anom chung zong khwal tha thlena thlenni te se a han ti le chuta ka bru ma chuan lalpa e kho om ve min phalsaka wangin kalome ma se tangkai tak zong kani donin ka ringlo ma se e kho tan thei top ka chuang an tia lal sai lo pu ye chuan kan boruakin azir lawa talangin in ture ro rem chang ma sambera kan din mai niang chu a han tia ka bru ma chuan lalpa lomong viu ma se kan chen na in tur mai zong midang boi pui lovin kan din ve thei tura ka ngai khotlang pur kher zong ngai le min ka hrelo a han tia sai lo pu po chuan a hun no thleng pot sela a tul dan dan niang chu a han ti ve boka ming lian a chuan lalpa min hrethiam teu tin zai rel mai kan duai sapui no zui pasal tha tela ma chuan liam ve kan du deuh riau mai a han tia lalpa chuan mai maya zan in em zong ha cholnan mang ta phot ula ka pasal tha le tlangwal ten khuan veng ania a han ti chuan ngur khu ma chuan lalpa tlangwal thalai kan nia kan ha dam der toy kan tlangwal pui ten ha tak le mut zai rel theilowa khuan mon laia ha dam taka lo mut siai se mai zong ka thiam no lam dai ani mai a han tia lalpa po chuan pasal tha te pasal that na hi zong a hlu ani ye a han ti zui supa ngur hmi chuan a u naw nu darlal pui ne na chuan kan khwalwal te ka hmu khan maktak main ka tiril khoder der mai nia ka hmu to nu ang rio riat na kan nei tlat chu a han tia darlal pui chuan an mela khan hui nei zo ka ne lo mo a lo ti ve zawa ngur hmi chuan chu tiang lam chu ni in ka hrelo an jinga pakhat ka hmu khan ka pa ka rechok zok nge nge a han ti le a darlal pui chuan i soita ka chuan ka pangur lian nen in ang riau in pakhat ka hre tlat mai kan u naw pa ngur khu mai alo ni renga nge an ti zui ve wata ngur hmi chuan kan khuaron be tu te kha dar lungan nia tai te kha an hruai tel ve ni chuan aladam yelma na ma se tun thleng po hian kan la hmu tak lova zong adam po ka be se to lo an ti chuai raya darlal pui chuan a thi ti po kan la hre chuang lei nem be don mai tura ni ngai lo kan khwal zinga pakhat po hi alo ni hial thei bok an la om don boka ani le ni lo zong kan hre thei mayang a han tia ngur mingi point ni e karil no hi alo chuak le mai thina lo mole alo te ve thoya ral bunga te lal in chu san ta point lal fanu pakhat zo kan mu to nu ni an hriat thu chuan soi ve luama lal fanu pahni te mel la cho thain an pian la fu em maya ma se pasal tha te ngai tu na zong sapui aya lang lian om ri miau lova pasal tha ai ni rate in lam chu pan thuain ka bru ma chuan ke le ming lian in kopin nang ni in kopula rem kan fin ve mai niang chuti in anin siam ri mol mola chuti anin siam lai chuan tlangwal ron lu dil thom lo omin ai kungi chuan alo chon wata ohoi kan ram wachal te la ni reng chuan alo ti thuaya khoru ma chuan hei kan lalin kan pasal tha te troi om turin min ti ani hi thang me kan om to wangin inti palpo thil la om thei ani sia khwal pasal tha te zong tunan la shadon si lova an ti veya ral bunga chuan in lal zong a felin rema hrange mai an ti ve wata ka bru ma chuan avalom don ve ti in an in mel hria tir thuaya ming lian a chuan thuang nia kalkan lo tuma asol em long chu mo an tia khoru ma chuan swala love thuang thum zatin kan in zar paralom saliam mek tenen pei chuan thuang li lai kan ni chu hei lian thua ma hian atu lam lame mo kalpuyang chunga zolbu ka tlangwal ten min lo ngak sa boke
a han ti chuan ral bunga te ho po in siam pein zolbuk lampan chuan an in zui chho ta nga la zolbuk atang chuan tlangwal panga ve ve ten lo fin ve lein an kalna lam tura chuan an in tren ta phoka khoru ma chuan kalpa in ral bunga le ngura chu an sapui be lai che dan mak tak tak te an nulen zia te an nuan chui lai renga kho chung lama sa alak le dai indan te chu mak ti tak chuan an ril mol mola tlangwal then khat la chuan kan sapui be zet thi ama kan ti tul mai an lo ti ve hlom boka chu ta ral bunga chuan chu in sapui be chu tu ma mu chiang point la om lovani mo a han tia khoru ma chuan ani ma yang chu amu tu te soidan point an lo wangin kan pasal tha te le kumbi tam deuh te hian sapui hi pakhat mai ni lovin pahni emo pathum emo ni mai nan ring ta deuh zong ani hi kei kalam ho lo mai a han tia tlangwal pakhat chuan heng lai vela po hian nimin lam kha chuan an hmu ni ome alo ti ve vata ngur khu ma chuan engzat po lo ni thei pakhat chau la lo ni thei bok film khur le kan ngai ani helamakal te hi kan fin don nai to nge mati lai mek chuan ral bunga chuan ringwak lo hian film khur ru sapui nai ani ti in rang takin ama che kal chu namper nolin dinglam sira chuna liam zuya anung berakal chu sapui ron chuang tlang chuan aban bula lo ham mana alo tol ve lek mana wangin aban bula sapui ten riam takin aron rin roi imbak chu ahim shamani aban bula tang chuan thisen lo chok hal zoi maya ngura chuan han boi pui ngal thuain ral bunga ero alo am to hau lo thung khatia sakei zuang tlang kha anunga ral bunga chu phetha ve ngalin atlang loka tanga aron ve chole zul chu ral bunga chuan lo mu ve ngalin sakei lian zet saira lan ti mai alu ringot po arbom tia tani yang tia an lo soyang mai chuan thom chu ei ilova achak mai angura te omna lamaron pan le zal chu ada ru le ru inka takka tumin athal ngun lian zet chuan koi bial phopa thing le mawa tama wang le zam thim noi ni awang chuan athal tla tur chu ulukangai hle ti po hailo achakla lo te ala ngura ten boi pui thom chu a hriat chen view wangin che chwal pala lom kher mai chuta le ngur khu maten malam pan zain re le chi atia sapui point ti swal tum hau lovin chak zetin ron in kho chhota pot maya ral bunga thal fang po rifur khopina thlok chok ve ngala chu sapui lian zet chak takaron tlan chovin zuana tum lai takin ral bunga thal fangina handen ta ka chuan ding ve chotin thinrim zet thian a o han chu hem mai zong anom na lei po nging dur hian a hriat hial mai chuta atlo mai tum hau lovin rem chang dap ni om takin thlang lama tol thlale ta ngala